meiche pakhat chuan anu le pa te hne na tangin huan zau thatak mai ro chunin chu huan chunga leihnuaia om an thuruk lian tak inphum ru chu a hmu chhuak ta ani he Canadian nu pakhat hian anu le apa te huan zau tak a ro chun chu a hlimin alom em maya a chan chu hmun moi tak maya chuan ano panlaia asul hnu hlim om tak tak a om baka angai nat ber aloni to na hmun ani awangin alomin a hlim hle maya ma se chu ta chen hnu rei vak lawa chuan ong chin neya thil in thukro deuh tak atang chuan thil hmu chwa mak ti em anei ta ani chulai huan chunga chuan thlam zau thatak ma se ongrop ve to deuh omin chulai hmun ro chun tu nu lora I phei chuan kumsom hni meu chu in chu a hmungai meu to lawa helai hmun hi ani na taka chuan apa te lamram ni in lora inu le pa te hi kumno pangte ani lain anin chen to nge ani tuitang lo taka in chen ani awangin lora I chu apa hmu le biak po chu phal lo ani a apa rwal chuan chu an huan po chu a hring nu na tang chuan lak shanin a omta ani ma se tu na chuan chu huan moi tak a hmu le po arin ngai to lo chu apa in aboral donin a hmingin alo hnu chhia vek maya lora I chuan apa huan a fan kwal vel tum chuan dan rol lavin amitui atla zoi maya apia deuh lok in kongka omna lam do kana chuan thalak lo omin chu thalak chu kumsom thum lai a hmu to lo ni in kumriat mi lek ani laia apa ne na anlak dun ani nge ani anau pan lai chuan lora I chu amut hil ma in amut korle ke korte a hak vek nuwa apa chu apindana ron kalin thon thu te achar sak thina apa thon thu char sak chuan a oimu hil thin ani in chung alu rwal chuan lora I chu apa ne na an thalak ngai om tak chuan alo hmaka ma se chu atop na alani mai lo a chan chu thalak bul maya chuan lekha thon lora itana in ziak alo oma lora I chuan lekha chu hongwatin a chhiar tanta a ka fanu du tak kan nun khatianga alo in herdang lam tak awang le kumtam tak in mu theilawa kan om awangin ipa hi min ngai damang che o khang thil thlen na chan kha keima thiam lo ani a khang kum kan hlo tak zong te kha kau kir thei ani to si lo ma se itana ti thei ka nei chu thil ro pui tak pek che hi ani chauka pindan hnung bula khan kalla chhuat pha kha hlipla ong chin nei alo omanga chu ong chunga chuan ka thuruk lian ber I hmu ang chu I thil hmu chuan inun asiam dang lam nge ka be se nangma hmangai tu ipa kut khor hlok chung chuan lora I chuan le khathon chu do kana ada let le a eng thil tak chunge chu ong chunga chuan lora ipa chuan alo thu ruk ni chemti hmor phek hriam tak chuan chhuat pha chu akila tang chuan azai thler kwal veka chhuat pha chu hlipin lora I chuan thil mak dang lam tak a hmu chhuak ta ani chhuat pha hnuai asir meter chan ve vela chuan thir kong khar alo om ta tlat mai a thil hmu chuan ati phuzok maya he nge hi kapa in ong om alo soi chu ani don hi eng thil nge ni anga khoilam nge panzel tur le ati ril ru newa she tak le zam em chung chuan thir kong khar te chu hongin asi de chuan azuk en kwal vela chu onga chuan pindan hlui to tak lo omin chu lei hnuai pindana chuan thil eng po om the ani tlat mai chu pindan chu lora ipa te chungkut thla kal zelina kumza hni don lai mai anlo in ro chun zel to ani a chu pindana apa thil lo hnu chhia chu lora in adam chung a theihngel to lo tur thil anita ani ti chuan lora I chuan chu pindana zuklu na tur chuan leilon wala in ado zeta ma se alaita an en kwal vena lama chuan akila kailon chukna om chu awa hmufu ta hlau maya kailona chuan chukin pindan thim tak chu a en kwal pa boka amit chuan engma chu a hmofia mumal theilawa chu pindan chu arwak vek hialin asia ani ma se chutia a en kwal zel chuan thut thleng hlui em to han en mai po a chesop rop rup thei din hmuna ding reng tlem te alo oma chumi bul maya chuan eitur doi dim hmanga siam chahlui to tak hi alo om boka arim anat em awangin lora I chu alwak lo chau hialani thil dang lam vak a hmulo awangin chu pindan rim chetak mai chu chhuwa san le vat adua ma se kailon a thleng chep tia chuan amit la tu deuh thil azuk muta tlat mai chu pindan kilte a chuan puan hlui to taka in kho thir bom chu awa hmu ta a engken chuan en chiangin avakal hnaya abul awa thlen chuan a in kalmia lo ti in au chhuak thota
lora i chuan zamriru tak chung chuan chu thir bom rit tak chu khoi chung chuan kapa hian ro hlu tak hemi thir bom chunga hian katan alo da amon le atiril ro a lora i chu anui suka ma se engthil ma chuan mak ati tir to lo shim shim maya a chan chu alo be se phak lo le mak ati pi alama chu mun chu atana hnut che alo ni to ani lora i chuan chu thir bom rit tak chu hnuk sonin a chunga thil lo om chu a hmuta ani second ray lo te liam ta a khan ro hlu tak alo om mial lo mo ati wang ril ro kha a chunga thil om amit nge a hmu chu a phu chiang kher maya makti na in a khatta chu thir bom chung chu rangka chak hlom le poisa hlirin alo khat vek maya a chunga chuan ama hminga ziak le khathon chu a hmule boka engthil nge ni ta khang kum liam ta zonga khan kapa khan engi alo ti china heng rangka chak le poisa te hi khoya changa lo om nge ni ang aril ruwa chuan zo na tam tak alo lut ngal zut suta lora i chuan le kha chu langal fatin a chiar le ta ka fanu du tak ka tiama che hei hi ta na ka le khathon zia nun ber ani hun liam ta athil thleng awang le inun pumpuya ka omlo awang khan ingai damna kadil non le ache he inkal tlang hian engkim siam thatle vek katuma ma si building pakhat mai hian khangkum kan lo hlau to zong te kha asiam tha thei lo ti ka sia ani chuwang chuan thil pakhat pek le tur che kaneya chu he thir bom chunga ro om te hi ani ti luina a kanupui pharmaceutical san turamin ti hnu khan helai mun northern canada a hian limna ka zong thin rangka chak lai chuak tu ni kha kathil chak reng thin ani a he lui kambula kan ina nge hian kaloda tha ani he thir bom chung om zong hi khang kum tam tak chunga ka tho chhuak kalo khol khom ve te ani a kan na tho a ka hlo tlingin ka hosa a ma se itel lo chuan ka hlim thei ngai lo ani chu wangin heng thil hi itan liao kaloda thave ani nangma hmangai tu ipa lora i chuan akuta mai hupin lung chetakin a chapta zoi maya atana apa lo thorim na zong chu tu na chuan akuta a umta thlari lo ti liam hnuwa chuan kumsom thum chunga apa ina alo tho chwa alo khol khom rang ka chak te chu a hlut na milin asumin a chantir ta veka ma se lunglu thi ero chu apa sha rengnan a or reng thin ani lora i chu apa ina chuan cheng zuin asum da pun mangin apa in cheto lai te chu moi takin a chei thar le ta a ti chuan an thla tu bul atanga an chung ko in ro chundan angzel chuan kalpui vezel tum ve in apa ming adai to ngai lo na turin ani pu in apa in achunga ti ang che in afa te chunga ti vezel atum ta ani